Chibai ule, vawiin hi Nilaini ni 27 October 2021 a ni a. Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin vawiin ni hi kan thleng le ni tih inhriain Lalpa hnenah lawmthu sawi ila. Kan Pathian thu zirlai kha kan chhunzawm leng a, Tirhkohte thil tih bungkua chang 32 atanga 43 hi vawiina kan zir tur chu a ni dawn a ni. Zirlai 140na a lo ni ta a. Kan thupui atan Isua Krista chuan a ti dam a che tih hi a ni ang. Saula chanchin kha han khaikhawm leh lawk ila. Bible atanga a lan dan hian Damaska daia Isua nen an intawh hnuah Damaska atanga Jerusalem a kal leh nghal mai angin a ngaih theih a. Hetiang hi ni zawkin a lang. Jerusalem-ah Kristiante ti duhdahtu a ni a, Damaska-ah Kristiante vai khawma tan ina khung tura a kal chu Isua nen an intawk ta a, a lo piang thar ta. Damaska-ah ni engemaw zat a cham chhungin Juda sakhaw zuitute a hnial thin a, Isua kha Messia, Krista chu a ni, a ti a ni. Judate thinrimin thah tumin khawpui kulh kawngka gate-ah chhun leh zan an sahna vangin ringtuten khawpui kulh tukverh ah bawmin an thlak thla a, chuta tang chuan Arabia ramah a kal ta daih a, ama sawi hi lo ngaithla ila. Tirhkoh ka nih hmaa tirhkoh lo ni tawh te hnenah Jerusalem khua ah han kal hek lovin Arabia ramah ka kal bo ta nghal zawk a. Tin, Damaska khuaah ka kir leh ta a, tiin. Arabia ram atangin Damaska bawk a let leh a ni, Galatia bung khat chang 17. Chuta tang chuan kum thum a vei hnuah Jerusalem-ah Petera hmuh tumin a kal a, ama sawi lo ngaithla leh ila. Tin, kum thum a vei hnuin Kifa kan turin Jerusalem khuaah ka han kal a, a hnenah ni sawm leh ni nga ka cham a. Tirhkoh dangte erawh chu Lalpa unau Jakob-a chauh lo chu tumah ka hmu lo a. Galatia bung khat chang 70 ah khan Damaska ah rawngbawlna reilo te tih loh chu Arabia rama a kal ak tak daih avangin Jerusalem-a hotute nen pawh an inhre pawh vak lo a ni. Heti hian a ti a, Chumi hnuah chuan Suria leh Kilikia ramah te ka lo kal a, nimahsela Judai ram kohhran ho Krista a awmte hmelhriat ka la ni lo ta fo va, hmana min ti duhdahtu khan hmana rinna thu a tih khawloh thin kha tunah a hril ta zawk a ni tih mi sawi chauh an hria a, tin keimah avangin Pathian an sawi mawi ta a, a ti a ni, Galatia bung khat chang 24 ah khan. Suria leh Kilikia ram vela rawngbawlna a neih hnuah a pianthar atanga kum 14 a vei hnuah, Tita hruaiin Barnaba nen Jerusalem-ah an kal leh a. Barnaba hian Tarsa khua atangin a va hruai chhuak niin a lang tirhkohte thil tih bung 11 chang 25 a kan hmuh ang hian. He mi tum hian hriattirna avanga kal an nih thu a sawi a, Zentelte hnena chanchin tha a tlangaupui thu Jerusalem kohhran hruaitute an hriattir a. Galatia bung hnih chang khat atanga chang hnih a kan hmuh angin, Serhtante chanchin tha Petera hnena kawl tira a awm anga Zentelte tana chanchin tha a hnena kawl tira awm chungchang thu Kohhran hotute hnena hriattir chu an kalchhan ber niin a lang a ni. Galatia bung hnih chang sarih a kan hmuh ang hian, chu mi hnu chuan a missionary zin chhuah rawngbawlna tan turin Jakoba te, Kifa te, Johana te, Bana an ruat te chuan Zentel te hnena kal tur leh anni chu Serhtan te hnena kal turin ruahmanna an siam a. Barnaba nen inpawlna kut ding lam pein an kaltir ta a ni. Galatia bung hnih chang kua a a sawi ang hian, Paula hian a pian thar hnua hmunpui bera a hman chu Jerusalem ni lovin Suria rama Antiokei khua a ni a. Barnaba nen rawngbawla an chhuah tanna pawh Antiokei khua hi a ni. Tin, Antiokei hi kawnga mite tih an nih thinna atanga hming thar Kristian an tih tanna khua pawh a ni. Bung sawm tirhkohte thil tih bung 11 chang 26 a kan hmuh ang hian Luda khua a Petera rawngbawlna tirhkoh pawla chanchin kan zir a, tunah Petera chungchang thu a hma a a rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tawh kan hriat tawh kha kan chhunzawm leh dawn a ni. Luda khua a rawngbawlna a ni a. Luda khua hi Jerusalem hmar thlang lam Joppa khua atanga chhimchhak lam kem 11 Saron phaia awm a ni a, bungkua chang 38 a kan hmuh ang khan. Thuthlung hlui hunah khan Lot, LOD, tih a ni a. Tirhkohte thiltih bungkua chang 32 a kan hmuh ang hian Kristianna in he khuaah hian zung a kaih hma hle a ni. Stefana an tih duhdahna avanga darh hote khan hmun hrang hrangah rawngbawlna neiin bul an tan a ni tih hria ila. BC 53 lamah khan Samari ram atanga indangin district hrana ngaih a ni a. Mahse BC 45 ah Judai ram lamah beh tir a ni leh ta a. Josua hova ram an insem khan Benjamina chi te ram chan chhung a awm a ni a. El Pala fapa El Pala fapa te pathum Ebera te, Misama te, Semed a te siam a ni a, Chronicles pakhatna bungriat sang 12 ah kan hmuh kha. Babulon saltang kir leh hnu atangin mihring an awm bit leh tan a. Ezra bung hnih chang 33 leh Nehemia bung sarih chang 37 ah te kan hmu a. Peteran he khua a mi thianghlim awm te hi a tlawh a, Ainia damlo zeng kum riat ngawt khuma mu tawh chu a hmu a. Aini, Isua Krista chuan a ti dam a che, tho la i awng phah zial rawh a ti a, tichuan a tho ta nghal a. Luda khua mi mai ni lovin Saron phaia awm zawng zawngin Ainia damna chanchin chu an hria a, chumi avang chuan Lalpa lam an hawi a ni tiin Pathian thu hian min hriat tir a ni. Joppa khua a tihdam rawngbawlna. Joppa khua hi Jerusalem hmar thlang Saron phai tuifinriat kam a awm a ni a, Jerusalem atangin mel 35 a hla a ni. Lawng chawlh hmun a ni a, Solomona temple sak lai pawhin Tura atanga thing hmanrua an rawn thawn zawng zawng te chu hetah hian a lo thleng thin a ni. Chronicles pahnihna bung hnih chang 16 ah kan hmuh kha. Khawpui hlui tak Josua bung 19 chang 46 ah pawh lang phak a ni a. Jona chu Tarsis lama tlan bo turin Joppa khua atang hian lawngah a chuang a ni. Joppa bung khat chang thum. Jona bung khat chang thum. Babulon saltang kir leh ten temple an sak that leh pawhin Solomona hun lai ang bawk khan Tura atanga an thing hmanraw lak te chu lawnga lo kalin Joppa lawng chawlh hmunah bawk hian an lo a lo thleng thin a ni. Ezra bung thum chang sarih ah. Joppa khua hi Juda te tan hmun lungchhiat awm tak a nihna a awm. Makkabia hun lai khan Suria sipai inkulhna hmun pakhat a ni a. Makkabia pakhatna bung sawm chang 75 ah kan hmu a. Joppa khua a mite chuan Juda awm ve te chu bumin thianah an siam der a. An lawnga chuanga tuifinriata leng vel tur angin an sawm a. Juda te chuan tak takah ngaiin nu nau nen mi zahnih vel lai an chuang a. Tuifinriat thui tak an kal hnu chuan an nam thla ta vek a. Chu chu a lo hriatin Juda Makkabia chuan phuba lak nan tiin a hote nen an lawng chawlh hmun chu zanah an bei ta a. An lawng zawng zawng an hal chhiat sak vek a, chutah mihring lo awm apiang chu an that bawk a. Khawpui kulh chu an lo khar avang an lo khar avang leh an kalh tlat avangin remchang hun danga beih leh turin an kalsan ta a ni. Makkabia pahnihna bung 12 chang thum atanga chang ruk hei hi Apocrypha bu a ni a, Bible anga sawi ka ni lo a, history angin helai chanchin ang hian kan sawi chhuak a ni tih chhinchhiah ila. Tabitha a thi thi tawh kaihthawh thu. Joppa khua ah hian hmeithai Isua ringtu hming thang tak mai Tabitha i a awm a. Ringtu tha leh midangte tanpui peih tak mi tangkai em em mai a ni a. A dam lova a thi ta hlauh mai a. Chutih lai chuan Luda khua Petera a awm a, zeng kum riat lai khum a mu tawh Ainia a ti dam tih an hriat avang a ni ngei ang. Joppa khua atanga hnaite a ni bawk a, a ko turin mi an tir a. Petera pawhin a lo hriat chuan a ngai pawimawh hle a niang. Khek khawtlai hauh lovin amah kotute chu a zui ta nghal a. A va thlen chuan Tabiti chu bualfaiin pindan chung nungah an lo mut tir a. A tanpuitu thin hmeithai te chuan a puan pek leh thui sak te chu kengin an lo tah a. Petera chuan chung mite chu chhuah tirin a bul ah a thing thi a, a tawngtai a. A ruang lam a hawi a, Tabit tho rawh a ti a. Tichuan a mit a rawn meng a, Petera a hmuh ve leh a thu ta hlawl mai a. Tin, Petera chuan a kut pe in a kai tho va, mi thianghlim te leh hmeichhia te chu a ko va, damin a kawh hmuh ta a ni. Joppa khua zawng zawng chuan an hria a, mi tam takin Lalpa an rin phah ta nghe nghe a nih kha. Tichuan Simona chu Joppa khua a savun siamtu Simona inah ni tam tak a cham ta a ni. Tirhkohten tihdamna an tih chungchanga kan chhinchhiah tur pawimawh tak chu tihdamna hi an kuta awm angin an hmang lo va. Petera'n Ainia a tihdamnaah chuan Isua Krista chuan a tidam a che, a ti a. Tabitha, Tabitha-i a tihdamnaah chuan Pathian hnenah a tawngtai hmasa te te a, chumi zawhah ruang lam hawiin Tabit tho rawh, a ti a ni. Petera a tawngtai hmasa te te hian thil tih theihna chu a kut a awm a nih loh zia leh Lalpa chanvo a nih zia a ti lang chiang hle a ni. Tin, Petera rawngbawlnaah hian Luda khua ringtute chu mi thianghlim te a ti a, Bungkua chang 32 ah hian Jopa khua ringtute pawh mi thianghlim te a ti bawk a, Bungkua chang 41 ah. Tin, Damaska khua awm Anania, Paula mit varna tura rawngbâwl saktu khan Jerusalem ringtute chu mi thianghlimte tiin a sawi bawk a, Bungkua chang 13 ah khan. Paula pawina lehkha thawn tinreng tih theihah ringtute chu mi thianghlimte tiin a sawi a ni. Mi thianghlimte tih hi Greek tawnga hagios tih a ni a, hei hian a awmze ril tak a nei a, a chang chuan thianghlim tia lehlin a ni bawk a. A awmzia chu Kristiante chu khawvel mite atangin an danglam daih a ni tihna a ni. A nih leh kan danglamna chu khawi lai takah nge a awm tak ang le? Hagios chu a awmze bul takah chu a awmze bul takah chuan Israel-te sawina atana hman a ni a. Khawvel hnam zawng zawng atanga a rawngbâwl tura thlan chhuah lak hran an ni tihna a ni. Israel chuan siam a nih chhan chu a ti puitling zo lo va, a thuawih lohna leh a thil tih fel lo tak te avangin a chanvo chu a chan ta a. Chu chanvo hlu tak mai chu Krista-ah siam tharin a lo awm ta a, chu mi changtute chu mi thianghlimte tih an ni ta a ni. Tu pawh Krista Isua-a awmte chu mi thianghlim, Lalpan thil tha ti tur leh a rawngbâwl tura khawvel ata a kohchhuahte kan ni. Khawvel mite atanga danglam tura a kohte kan ni a, kan danglamna chu hmuhin a awm em le? Lalpa mi a rawngbâwl tura a chhandam mi thianghlimte kan ni a, kan nihna phuin kan nung em tih hi kan in enfiah fo a pawimawh hle a ni. Lalpana thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.